Chhunzawm leh nghal zak mai ang aw. Nula thianghlim sawm kha nia kan la zo lo a chhan chu i inpuahchah tul zia kha an sawi a, khalai kha chu inchiang tlang turah ka ngai a. Josepha chuan kum chhiat kum sarih in kum that kum sarih kha a zui dawn a ni tih a hriat avangin a that kumah khan inchhek khawl ang chiahin tuna hun thawl tia zalen taka Pathian hminga inpawlkhawmna kan neih theih lai hian i nei mawlh mawlh ang u. Hetiang hun tha hi i khawh ral lo ang u, pakhat. A dang leh chuan mimal anga Pathian auh tam leh Pathian tana hun siam tam a kha pawimawh ta anih chu. I Bible hi chhiar thuak ringawt lo la, tawngtai chungin Lalpa min zirtir rawh tiin a hma kun thin ang che. Tin, Pathian pawl dan tur hi nia nichina ka buatsaih ka sawiah khanin i Pathian pawl dan pawh hi awm anih chu. A thuah hian a inziak vek a, tam tak chuan Bible kan chhiar nghal ringawt a, kan tawngtai nghal ringawt ta. Amaherawh chu Psalm zana chuan fak chungin a biakin hung chhung kawt laiah chuan lut ula, hla sa chungin a hma lo kal ro ti a ni. Chuvangin fakna leh hla sak sak kha Pathian kan chawimawina a ni ta a. Chutianga kan hlan tur chawimawina dik tak kan hlan chuan Lalpa tan khan kan thinlung kha a lo inhawng thin a nih chu. Psalm-ah chuanin, Aw kul kawngka teuhin lu chung te kha chawi sang ula ni, kawngkhar hlun teuhin khai sang ro tih khan Chung kawngkhar hlun chu thil dang ni lovin kan thinlung kawngkhar hi a ni a, chu chu ropuina Lal Krista tana kan hawn zau a ngai nih chu. Chutiang a hawng tur chuan fakna hi pawimawh em em ta nih chu. Thinlung taka Pathian kan fak hian kan thinlung hi Lalpa tana inhawng thin a ni. Chuvangin Pathian fianrial a pawl dan ka zirtir mek cheu nih chu. Chu chu thuthlung hluia temple atangin ka sawi tan ang. Temple chu kan hriat angin mipuite luh theihna I kawtthler kha awm ta. Tichuan Levia chi te ina an inthawina sa rawn hlan tura te an sawngbawlna hmun a awm leh ta, chu chu kawtthler chhung nung zawk a ni ta. Tichuan hmun thianghlim ber a awm a, chutah chuan Pathian bawm i thusawm pek mana leh a rawn a tiang chawr awmna kha awm bawk ta a nih chu. Chu hmun thianghlim berah chuan Pathian ni ruatah chauh chuanin Puithiam lal ber kha a lut thei chauh a. Tin, uluk takin inpuahchah tur a ni a, thisen tel lovin a lut tur a ni lo va. Ama sual leh Israel fate sual thawina tur atana lut tur a ni ta a ni. Chu Temple-a thuah thum a chu awmze nei tak a lo ni ta a ni. A hmasa ber, pawnlawi ber chu Juda mipate rawn luhna tur atan a ni ta a. Chu chu Deuteronomy bung 16 chang 16 ah chuan Juda mipa zawng zawng chu ka hun ruat kum thuma ni kum khata ni thum ka ruatah chuanin ka kut pathum te hmang turin ka hmaah rawn inlan vek rawh se ti ta a ni. Tichuan kut lawnga Pathian hma inlan a phal lo a Lalpan sawma pakhat te leh inthawina maw chi hrang hrang kha rawn keng tur a ni. Chuan an dinhmun a zirin mi rethei tan pawh Pathianin i enge engkim kha siam vek ta a kel no nei zo lo tan chuanin parva tuak khat maw tih te a awm ta a ni. Awle. Tichuanin i thaw lo mah pawh hian awmzia chu a nei deuh chuanin an neih nunna atang khan an pe thei a, mi rethei tan pawh khanin Pathianin ruahmanna siam tho tihna a nih chu. Engkim thuthlung hlui awm zawng zawng hi i thuthlung thar hlim thla a ni a, zir tur kan nei vek a, engah hi a chuang a liam pakhat mah awm lo, chhun han te tak te pawh hi a ral dawn lo ti a ni. Tichuan chutah chuanin i hmun pawng lawi ber chuan enge intir kan tih chuanin Lalpa chenna hmuna lut tur hrim hrim khan a biakhin hung chhunga luh dan kha Sam zana chuan min hrilh ta. Sam hi kan hriat angin hla a ni a, mahse hla nih rual rualin i Pathian pawl dan tur min zirtirtu a ni bawk a ni Sam hi. Tichuan chu Sam-ah chuan pakhatnaah chuanin ama chenchilhna lut tur hrim hrim pawh khan fakna atanga kan tan a ngai. A chhan chu fak phu Pathian a ni tawp mai a ni. Vanramah hian eng nge an tih thin? An fak thin a nih chu. Thianghlim e thianghlim e thianghlim leilung zawng zawng i ropuiin an khat tih te. Tichuan fak hlan sak thu te kan hria a. I eng nge tlansa te chauh lo chuan an sak thei lo hla maw? A awm thu te pawh kan hria thupuanah chuan. Tin, Isua pian pawh khanin Lal Lal pian lawmin i van mipui ten fak hlan sak thu kan hmu bawk a ni. Chuvangin zai hian hriat hrat viau a ni vanah hianin Isua leh a zirtirte ngei pawh khanin fak hlan sa thin tih chanchin tha te ah khan kan hmu. Chuvangin fak chuin Pathian biakin hung chhung awmzia chu Pathian i pawl dawn ta ti hian i fianrial hun kha nichinah mi pakhat example ah ka hmang ta, hun hun bi nei rawh a tha khawp mai hei hi. Zing, chhun, zan maw? A darkar ang zawng ei tuk thei nih phei chuan duhthusam, mahse kha kha vawng vawng nung zel la. Tichuan chutah chuan entir an zingah chuanin thuthlung hlui Genesis atangin i chhiar than ta a, chhunah chuanin Job atangin i chhiar chho tan ta, zanah chuan Mathai atangin thuthlung thar i hrut chho ta a nih chu. Tiang chuanin Bible kha enge balance deuhin i chhiar chho dawn a ni. Thuthlung hlui ringawt chhiar kha chang chuan a lo englo ve ta maw? Chuan thuthlung thar te pawh kha tel sel a ni khatah khan. Tikhan. I enge balanced diet an tih maw? Hei chaw kan ei pawhin buh ringawt ei kha kan mamawh a phawhru zo lo. Thlai kan ei a ngai a, thei kan ei a ngai a, sa kan ei a ngai a, maw chi hrang hrang kan taksa mamawh hrang hranga kha chaw in balance tawkah khan awm ta. Chutiang chiah chuan Pathian thu pawh hi I butin hian kan thlarau mawh hrang, mamawh hrang hrang a rawn phuhru a nih chu. Butin hian vitamin hrang hrang a pai a nih chu. Chu chu chuti zawng chuan sawi ta le. Chuvangin Genesis atangin zingah i hrut chho vang a bung khat i chhiar anga chhunah chuan Job a bung khat, chuan zanah chuan Mathai a bung khat. Maw? Thlahtute i chhiar anga hetah Genesis bung khatah chuan thil siam i chhiar anga Job a bung khatah chuan Job a chungchang leh Satan-an a fia dih dan chungchang i ngaithla chhiar ang. Maw? Hetiang khan bul tan chho ta la. Tichuan, chutah chuan Pathian pawl tura bul i tan chuan a hmasa ber a i tih tur chu fak chu biakin hung chhung kawt lai lut ang. Pathian fak tih awmzia hi nia hla hmangin a ni a, thluk a nei bawk a. Mak khawp mai a Pathianin a mihring a siam dan hi i Pathian kan fak hian keimahni kan lo inparh thin a nih chu. Maw? Kan thinlung hi inparh hawng thin a nih chu. Chu chu i thil siamah pawh hian hriat a ni. Pangpar te hi maw music mawi tak soothing music an play khum chuanin a parh vah mai a ni. Hei heavy metal maw ri bur bur an play khum chuanin a vuai vek. Chu chu chutiang experiment te pawh chu scientist ho in an lo nei tawh thin a nih chu. Music hianin awmzia lo nei lutuk mihring nunah hian. Ih chu chu keimah sawi ta ila. Ka pian thar hlim khan sualin min bei a, a mi beihna kawng erawh chu dang khawp mai thlemna a ni tih chu a hun laiin ka hre lo reng reng entir nan zu in rawh te chu min ti seh teuh lo maw a hnai lo lutuk. Mahse langin ani min bei dan kha chuanin ka rualpuiah kawm tur ka nei lo a khawharna hmangin min bei ta a nih chu. Chuvangin khawharna avang chuanin khawvel thian te ka kawm thei mah ka kawm thei mahna kawm ka duh ta lutuk khawharna atanga tal chhuah ka duh lutuk kha khawvel music kan ngaithla lui ta a nih chu. A hrehawm zia chu maw mi piangthar tan chuan Smokey ka ngaithla a ni. Maw Smokey hi khawvel leh satanic em em pawhin tih lem lo a ni maithei thenkhat chuan. Mahse kan ngaithla chu maw thlarau a khah lai chuanin chem a viang chiain ka na nih chu. Engtin nge miin hetiang ka ngaihthlakin ka nun a ti buai lo an tih theih hi ka hrethiam ve lo a kei chuan maw i thlarau i pawi a sawi pha chi pha a ni tih hi chu ka chiang khawp mai. A vawikhatnaah chuan an na lutuk maw insawisak ang vel a nih chu. Chemin min vit ta se ti hian vial ta se la chu chuan ka sawi thiam dan ber a ni. Mahse ka khawhar lutuk kha ti hian ka ti lui zel ta a nih chu. A vawi hnihnaah chuan a nep deuh, a vawi thumnaah phei chuanin a awm mang tawh lo, a la awm a mahse ka hre mang tawh lo a nih chu. Tiang chuan a hnuah phei chuanin a satanic ber kha ka ngaithla tawh a nih chu. Mahse Lalpan a khawngaihnain min chhan chhuak. Aw. Chumi awmzia chu enge kan tih chuanin khawvel music pawhin min nghawng a, Pathian music pawhin kan nun a hruai. A mak lutuk, Pathianin a min siam dan hi music hian kan nun hi chawm tlat mai a nih chu. Chuanin Pathian fak hlai sak hian i nun a chawm thin tiraw? Aw. Chutah tak chuan Pathian i fak khan nangmahin i fak khanin i thinlung kha Lalpa chibai buk tur leh pawl tur khan a inbuatsaih a, thlarauah chuan a temple-ah a biak buk a i lut tawh a nih chu. Luh nan chauh a ni kha kha chu. A dawt leh a Pathian i fak hnuah khan kha kha zaithiam lam a ni lo aw, tingtang i perh thiam lam pawh a ni lo. I Kristian hla bu mi maw tunlai hla i i thinlung a lang ang ang kha sa rawh. Kei chu maw Pathianin theme min pe thin a nih chu. Entir an hmangaihna chungchang hla ringawt min pek chang te a awm a. Ka rinna chauh lai chuan rinna ti phui sui tur chang ringawt te a awm a. Thianghlimna mi rawn pek nat chuanin maw kha tiang lampang kha maw Isu maw i thianghlim e khawngaih min pawl teh tih te kha rawn thleng a. Tiang khanin i theme hrang hrang a thupui te mi rawn pe thin a nih chu fak hla pawh hian. Chuvang chuan ei a pawl kher ang che ka tihna a ni lova, mahse la in kan sawi fiah nan kan sawi a nih chu. A dawt leh ah chuan Levia chi te an awm ta a ni. Levia chi chu eng nge? Pathian serh leh sang khawih tura Lalpan a hnam anga serh hran an ni. Israel hnam hi 12 an ni a, chung zinga hnam pakhat chu Levia an ni a, chu chu Jakoba fapa te zinga pakhat hming hmera phuahsak an ni ta a. Chung Levia chi te chu Pathianin a serh leh sang khawih turin a serh hrang ta a. Ang chiah khan Chutianga fak chunga Pathian biakin hung chhunga kan luh tawh hnuah chuan a thu khan Levia chi te chu Pathian tana thianghlim an ni angin min ti thianghlim dawn a nih chu. Aw, awmzia chu Pathian i fak hnuah Bible chhiar chauh rawh tih lah a nih chu. Tichuan khami notes ka siamah phei chuanin i Bible chhiar hma ringawt pawh khan tih tur hrang hrang a awm a ni. Chu chu Lalpana min zirtir a nia thlarau panga phuar te heng hi tam tak hian kan hre lo va. Thlarau sual panga chi nga an awm a khawvelah hian Krista dodaltu thlarau te, mithi mithi khua thlarau te, maw tichuan Jezebeli thlarau te, dawithiamna thlarau te, tin mihring hlauhna thlarau te. Aw mihring hlauhna thlarau chuan min man khawp mai tawh lo tunah hian. Aw khang kha thlarau sual an ni tih hi tam tak hian kan man thin lo a nih chu. Hetia Pathian ina sawi tur a pek che i sawi dawn a, engtinge min ngaih ang le tih rilrua i pai ringawt pawh kha mitthi maw mihring hlauhna thlarau ni daih tawh. Chuan khang kha thlarau sual a ni ni tih hi tam tak hian kan hre lo a nih chu. Chuan khang kha phuar a ngai. Kei pawh nasa takin chu chuan min phuar thin a nih chu. Lalpan sawi tura min pekin maw tiang khanin hlauh kha ka ngah lutuk a nih chu thaw khat lai khan. Mahse Lalpan chung chu min phuar tir min phuar tir ta ka zia sawt sawt mai a nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuan chung lo leh chu thlarau pasarih te kan sawm leng a maw? Tichuan Pathian ral thuam i pasarih khan kan inthuam leh dawn a nih chu. Enge chhandamna lukhum felna awm phaw thu tak kawng hren remna chanchin thain buatsaihna chu keiah ka bun e maw? Chuan rinna phaw ka la chumi chuan misual thal alh thei zawng zawng chu ka ti mit ang tih te chuan thutak Pathian thlarau ngun hna Pathian thutak maw? Chuan thlarau a tawngtai. Chung chu a ni ta a ni. Chung chu ralthuam chi sarih a ni ta a nih chu. Chhandamna thukhum awmzia chu eng nge? I ngaihtuahna kha sualina a beihna ber che nih avangin kha kha ven a ngai. Chuan chhandamna lukhum i mamawh. Ngaihtuahna bawlhhlawh tak tak a rawn dah thin Setana hian. Awm phaw chu kan thinlung vengtu a ni. Thil dang ber aiin i thinlung veng rawh a ti. Thufingte bungli chang 23 i ven a ngai. Thutak kawng hren chu engkim phuarkhawmtu a ni. Pathian thutak hian kan nun hi phuar rawh se. Lalpa ṭih, a chhan chu a thu hriatna aṭangin Lalpa ṭihna a awm a, chu ṭihna chuan thlemna karah pawh dai ngam lovin min siam ṭhin. Joseph ang chiah kha. Aw, he thil sual tak hi Lalpa mithmuhah engtin nge ka tih theih ang? Kawng hren a ni kha kha. Chuan, ke pheikhawkah chuan remna chanchin ṭha inbuatsaihna chu ke a ka bun e tih awmzia chu, chanchin ṭha hi Lalpan a hril tura min tihna apianga hril tura, a mitirhna apianga kal tura inpeih reng nun a entir a nih chu. Thu awihna nun. Lalpa kei hetei kawm in min tir ve ta che tih nun a nih chu. Tichuan chu chu ke a bun. Tichuan rinna phaw tih awmzia chu rinna chu khawi tangin awm hriatna avangin awm a, hriatna chu Krista thu avangin. Pathian thu hriatna khan ka rinna ti chak telh telh a nih chu. Engvangin nge kan rinna hi nep a nep kan ti Pathian thu hi kan hre lo em alawm. Kan hria kan tih pawh hi kan hre thiak thuak a nih chu. Mumalin kan hre lo reng reng maw. Chuvangin In han zir chiang tak tak ang, in hriat loh zia hi in hre tel tel ang. Chu chuan hre turin a tanpui ang cheu. Chu vaina pahnihna thuah hnihnaah chuan a thuin chhiar khan in nun kha ti thianghlim dawn a nih chu. In rilru put zia hrim hrim dik lo lutuk te kha a thiat ang a, Krista rilru angin a siam thar dawn a nih chu. A hma hmelmah te haw thin phuba la duh mai thin a kha hmelmah te hmangaih a zirtir ang che. Tirah chuan awlsam i ti bik lo ang a, mahse Lalpan a tanpui zel ang. Che maw a ti duh dah tu cheu chu malsawm ula an chhia chu lawh su tih te kha i zuk chhiar anga ehe kei chuan an chhia ka lawh thin asin lalpa ka va ti dik lo em i ti ang i chunga mi inti tur an duh ang bawkin mi chungah pawh ti rawh tih te kha i zuk chhiar anga eheu ka va ti lo em maw kei chu min fak turin ka duh ang tumah ka fak peih bawk si lo tih te kha i hmu chhuak ang lei ven fimkhur a ngaih zia leh lei hi sual hlawm a nih zia Jakoba zia kha i inzuk chhiar anga i lei tla dah lutuk tla hawlh lutuk kha i inhmu chhuak uar uar anga Lalpa min pui rawi ti anga Chuan Thlarau Thianghlim in Psalm 41 chang thumah hruai ang che, ka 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 bulah vengtu thut tir la, ka hmui kawngkhar i min ven sak ang che tih tawngtaina te kha nitin chham a zirtir ang che anga a taka an ven sak chiah che khan ihi he tawngtaina hi a taka nih hi mawle i zuk ti bawk anga i ka ven theih zia kha i hmu chhuak anga i harh uar uar mai dawn a nih chu. Tichuan bang lovin tawngtai ro tih Thesalonika thawnkhat bunga chang 17 thla te kha i zuk chhiar leng a. Bang lova tawngtai chu eng nge ni tiin a tirah chuan i man lo anga, mahse hnuah chuan Pathian nena len dunna nun a ni tih kha i rawn hrethiam chho anga, Pathian nen chuan in leng dun tak tak a, a biang cheng a nang pawn i biang a, maw? Umm, i tih thatin ka lawm e te rawn ti anga, i phu zuk anga a tirah chuanin, mahse hnuah chuan ehe i ti anga lawmna chang i hre tawh anga, Pathian aw kha i rawn hre chho dawn a nih chu, thian ang maiin in inbe pawp tawh ang. Maw? Chu nunah chuan engtin nge luh ang? A thu kal tlang vekin a ni. A thu chuan min ti thianghlim thin a nih chu. Keimahni ngaihdan duh dan bawlhhlawh tak tak te kha tleng fai a, a duh dan leh ngaihdan tha tak takin a rawn thlak a nih chu. Chu chuan hmun thianghlim bera Pathian tawngtaina hmanga biakna atan a buatsaih che. Chuvangin Pathian kan pawlna a hnuhnung ber leh a pawimawh ber chu amah biaka kha a ni ta a ni. Chutah chuanin za thuhriltu bunga kan chhiar chuanin Pathian chu vanah awm a, nang chu lei a awm a, chuvangin i tawng chu tlem rawh se a ti. Pathian hmaah hian kam tam loh tur a ti a nih chu. Tin, thu hi chhak chhuak mawlh mawlh ringawt loh tur a nih chu. Ngaihtuah chiang mang lo a chham chiam chiam a hi tih chi ni loh. A chhan chu lei leh van lal ber a ni a, thinlung taka kan dil hi Lalpa hian a chhinchhiah thin a. Maw, kan ka atanga thuthiam chhuak te phei hi chu a la run khawp mai. Maw. Chuvangin, chu chu khawi kan hmu, thu hri eng nge roreltute ah khan kan hmu a, Jeptha chuanin thu a tiam thawt thawt a, a thu tiam chu tuar leh lo a nih kha. Umm, chuvangin fimkhur tur kan tawng hi. Lalpa chu chu thleng rawh se kan ti a, i ngam tak tak em? I inhuam tak tak em? Ka fa that nei theihna tur atan chuan a ke pawh va tliak mai rawh i ti a, va tliak tak tak se leh i zawl zo ang em? I dil hmain fimkhur rawh. Tihna a nih chu Pathian hmaah hian tawng puat puat lo tur. Enge ka sawi dawn Lalpa sawi tur ka thi sawi tur ka hre lo. Engtia tih dil tur nge in kan hre si lo. Chutah tak chuan pawimawh lutuk. Fak chunga amah pawh i pawl khan i thinlung Lalpa tan a inhawng a, thutak i chhiar khan a ti thianghlim che. Chu ti thianghlimtu chuan Pathian thu ngei chuan engtia tawngtai tur nge zirtir dawn che tih chu. Pathian hnena tawngtai dan tur hre tur ringawt pawhin a thu zir a ngai. Lalpa chu fakin awm rawh se. A thu kan hriat loh lutuk avangin kan tawngtai ni maw hlawhtling lo elo? Chhan tlak loh tawngtai hi tam lutuk. In dil a in hmu lo, in dil dik lo avangin in nawmsakna turin in dil si a ti. Maw? Kan nawmsakna tur atana kan dilna hi a van tam em? A dik em? Lalpa na lutuk min ti dam rawh maw? Mahse, tihdam a kha tha tho mai. Amaherawh chu i natna kha buaipui ngawr ngawr a ni lo, i thlarau dam lo kha buaipui zawk daih. I thlarau a dam chuan kha kha chu a dam dawn tih a hria alawm, Lalpa chu fakin awm rawh se. Zorama taksa natna vei tam tak hi thlarau a intan daih a ni. A bul chu thlarau a ni. An tih tur an tih lo vang te, Pathian thu an awih lo vang ten an taksa thlengin a tuar tawh lo. Chuvangin an taksa tana damna dil khan awmzia a nei vak lo. Vawikhat phei chu Aizawl nu pakhat mi rawn i damna rawn englo a dam zel bawk a, mahse hnuah chuan Lalpan a theih tawh lo. Engvangin maw? A insiam tha duh si lo, Pathian thu awi duh si lo va, a na reng mai a ni. Maw khatiang na reng mai thu awi duh bawk si lo, tawngtai sak reng kha awmzia awm lo. Kan hrethiam em? Chuvangin helaiah hian pawimawh em em mai chu Pathian thu hi kan damna a ni. A thu awi hi kan damna a ni. Exodus bung 15 chang 26 chhinchhiar aw, Exodus bung 15 chang 26 ah chuan ti hian a inziak a. Lalpa i Pathian aw chu ngun taka i ngaihthlak a, ngaihthlak a ngai. Pathian thu hi maw chhiar puat puat loh tur, ngaithla rawh, chhiar rawh, hriatthiam tum rawh, la lut rawh, seng lut rawh, chip rawh, vawng rawh, ngaihtuah zui rawh. A chhuna zanin a ngaihtuah thin a ti, a buaipui tawp. Keini chuan kan chhiar a, ngaih run dan ah enge chhiar kha ka hre lo maw, enge chhiar pawh hre tawh lo reng reng, maw khatiang mai mai kha nih loh tur a nih chu. Chuan kan chhiar ei kan thinlungah cham anga min ei anga kan ei bawk anga chuan chu chuan rah a chhuah dawn a nih chu. Tichuan tawngtai dik tur chuanin a thu anga tawngtai a ngai. Maw? Thu ang zelin kan tawngtai tur a nih chu. Chungah chuan thil tam tak entir nan kan thil hei thil i dil duh ta a tha dil a phal a nia aw dil lo tur tihna a ni lo. Hetah Mathai bung sarih chang sarihah chuan dil ro tichuan in hmuang tih ziak a ni maw? Zawng ro tichuan Oi hmuang sorry dil rawn peng cheu zawng ruin hmuang te chuan kick ro an hawn sak ang cheu ti. Chung chu thutiam a awm e, mahse kha ringawt kha chang chawi a, ka dil apiang hmu tur ang inngaih vek kha ni leh chuang lo a nih chu. A duh dan a kan dil chuan a ni zel a ni maw. Chu chu Lal Isua tawngtainah khan kan hmu a ni. Cross pumpelh kha chak em chak lutuk. A dil em dil e. Vawiin zat thum. Mahse tu duh dan nge dah lal, ama duh dan nge pa duh dan? A pa, Lalpa chu fakin awm rawh se. Thil kan dil reng reng hian Lalpa hei hi ka duh, chu chu ka duh, a thiang tha, thlen rawh i pa ni. Mahse ka thu ni loin i thu ni rawh se. I tana tha tur hi i aiin a hre zawk tih kha pawm phawt la, chu chu rinna a ni bawk. Maw? Tha deuh ni e hriat i dil ngawr ngawr kha a lo tha lo thei nih chu. Example ka peng chu. Lalte pahnihna bung 20 leh Isaia bung 38 ah khan thu ngai chiah a inziak a, Lal Hezekia Juda lal chungchang atangin zir tur kan nei a ni, tawngtai chungchangah. A ngalah khanin natna a vei a, hri a vei nih chu maw? Tikhan hri tha lo kha a lut a, a na ta a. Tichuan, Zawlnei Isaia chu Lalpan a tir vang vang a, I thi dawn, i chhungkhur rel fel rawh, ti hmiah mai a ni. Chuan Isaia chuan kalsan hmiah a ni, Hezekia lungchhe lutuk khan bang lam bang lam a hawi Lalpa, i thu ka vawn dan te, ka ṭih dan zawng zawng te i hre reng la, maw? Rinawm taka i hnung ka zui dan te i hre reng la, a ti a, ṭap a ṭap a chuan Isaia chu kalkawnga kal a kal laiin Lalpan a be leh ta, kir leh la Hezekia hian he thu hi sawi rawh a ti a. Khatia i chau kha Lalpan a hria a, i kum i dam chhung chu kum 15 pawh sei sak i ni e, chhinchhiahna te khan Lalpan a pe bawk a ni ka ti rawh. Mahse maw, Pathian ina. Thi tura a hun a rel sakah khan thi ta se la a tha zawk tur chhan pahnih a awm. Hezekia kha kum 15 a duhthusam, ama duhthusama a dam rei khan thil tha lo tak tak pahnih a thleng tlat. Pakhatna, Lal Manase a rawn piang. Chu Lal Manase chu kum 50 ngawt a lal zui a, Baal-a Baal-a hardcore fan a nih chu. Aw, ramhuai betu, ama fate ngei pawh meipuia inthawina atana hlantu a nung chungin chutiang mihring sual lutuk chu a rawn lal ta a ni. Bible kan chhiar phei chuan Manasseh khawlohna avang khan Pathianin engti kawng mahin ka hrem tum hi ka thulh dawn lo ti tawp mai a ni. Chuti khawpa Pathian pawi sawi phattu chu a rawn piang ta tlat mai a nih chu. A dawt lehah chuan Kaldai ho kha an rawn kal a, Hezekia chuan engmah thup nei loin a lalram a ro zawng zawng engkim mai kha fanpui vek a, chapo lutuk khan a fanpui a hmuhpui ta. Mahse zawlnei Lalpan a tir tute nge rawn kal kha a ti. Zawlnei chuan Kaldai mite rawn kal engkim ka hmuh tir a ti a, khang ho khanin Juda hi an la rawn run ang ti leh ta hmiah mai nih chu. Aw, an la rawn run dawn a ti a. A rawn run ta reng a, mahse dam lai chuan a thleng lo ang kha a ti a. Chuvangin chung thil tha lo pahnih chu dam rei a dil hnu a thil thleng a ni. Tikhan Lalpai duh dan engin thleng rawh se ti mai sela tha tur te ro. Umm. Chuan Lalpa hianin kan tana tha tur hi kan aiin a hre zawk. I a duh dan tha famkim hi i duhpui zel teh ang u. A chhan chu i dil ngawt ngawt chuan i tana tha lo pawh kha a pe thut mai thei che nia aw. Chuvangin fimkhur ang che. Tawngtai danah hian a duh dan dah lal hi pawimawh khawp mai. Chu duh dan chu a thuah hian inziak a zir rawh. Chuta tang chuan Pathian hi i dawr fu ang. A dawt leh ka sawi duh chu a thu bakah Thlarau Thianghlim pawimawh lutuk. Nunga chhan tlak a tawngtai tur chuan tinungtu Thlarau ina min tawngtai tir kan ngai. I thluak hian Pathian duh dan zawng zawng hi a hre pha dawn lo. Thlarau Thianghlim erawh chu Pathian a ni a, nangmah chenga Pa duh zawng hi i aiin a hria. Thlarau chuan engkim a chhui chhuak a ni, Pathian thuril te pawh tih ziak a ni. Chuvangin Rom bung riat chang 26 leh hnih sarihah chuan chu Thlarau Thianghlim chuan kan chak lohna ah te min puih thin thu a inziak ta nih chu. Englai chak lohna lai maw, taksa chak lohna maw? Ni lo! Engtia tawngtai tur nge kan hre si lo? A rawn ti ta chiah nih chu, a dik em? Tuna ka rawn sawi tereuh te atang pawh khan example pakhat atang ringawt pawh khan Kan tana tha lo kan lo dil hlawhtlin theih zia kha kan hmu chiang a dik em? Chuvangin i thu ang zelin tih kha a him khawp mai. Mahse la ngen ngawl taka dil ngai te kha lawm ve thin si a, chutah chuan huaisen taka dil thei turin a duh dan min hrilh tur leh a duh dan anga min tawngtai turin Thlarau Thianghlim kan mamawh ta nih chu. Thlarau a tawngtai tih hi rau hmel deuha chham chiam a ni lova, Thlarau Thianghlimin Pa duh dan hre chiangtuin a duh dan anga ka duh dan ni miah lova min tawngtai tirna hi a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu tawngtai chu a nung a, thil a ti thei a, chhan tlak a ni a, a chhang bawk thin. A chhan chu Pa duh zawngin i tawngtai na nana chuan a hlawhtling dawn alawm. Kan tawngtaina tam tak thlana awm lohna chhan chu mahni hmasialna in a khat tlat kha tawngtaina kha chu midang an leng ve lo, Pathian ropuina phei chu a leng lo hrim hrim. Chuvain chhan tlak loh tam tak a awm thin a ni. Amaherawh chu chhan tlak a awm ve thin a nih chu. Chu chu thlarau in a min tawngtai tir hi a ni. Awle, tikhan tawngtaina pindan hmun thianghlim a luh dan kan zir tawh a nih chu. Mahse chu hmun thianghlim chu maw dilna ringawt hi lo ni lova. Lalpa, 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 Lalpa i ti a, i bansan mai chuan i ti fuh lo. Ngawi ula Pathian ka ni tih hi hre rawh u tih hi kan zir a ngai ta a ni. Lalpa thu sawi rawh i chhiah leh ka ngaithla tih hi zir a ngai lutuk. Chu chu Kristian intih leh thlarau mi tam tak te ina an tih loh thin avangin Lalpa aw nghak hman loin an lo chet khalh thin an che sual chauh. Umm hei hi chu nausen tan a ni tawh lo aw tuna chaw hi chu. Puitling mek leh kal mek te tan a ni hei chu. Lalpa thu sawi rawh tih hi enge pawimawh em em na chhan. I duh zawng i sawi a, i chham zo a, i dil zo a, i bansan leh ringawt a, i hnena sawi duh a nei hi i ngaithla lo a nih chuan mi fing i ni lo. Nula thianghlim fing aw. Fing tur chuan Lalpa thu sawi rawh tih hi a ngai ve a nia. Kan hnenah hian sawi duh hi ngah lutuk. Lalpa chu fakin awm rawh se. A fai a ni. Pa in fa an be thin em? Be thin e. Fate mamawh an hria em hria e, kawm hrim hrim an duh em duh e, an mamawh engkim mai hi Lalpan an hria hria, Lalpan engkim a hria. Ngaihtuah teh aw ti hian i pa vana mi hian a bul leh tawp a hria, naktuk hei thil tawn tur a hria, zanin hei tawn tur a hria, i mut hlana thil tawn tur i hria, a hria engkim a hre vek. Chung hre vek tu Thu ngaihchan chu a va fing dawn ve tawh aw. A dik em? Engkim hretu Lalpa sawi rawh le i chhiar in ka ngaithla e tih fo hi a ngai nih chu. Chuvangin ngawi renga Lalpa nghah te hi i ching ang u. Maw? I dil phawrh phawrh a i tho a i kalsan daih nih chuanin a be hman lo che. Maw? Chuvangin a biak hmanna tur chuan hun pe la, hun i pek chuan a bia ang che. Tam tak chuan Lalpa aw ka hre thei lo, ka hre thei lo an ti a, hun an pe lo lo. Maw? An hmanhmawh lutuk a, an duhzawng an sawi zut zut a, a duhzawng an ngaithla hman thin lo. Chuan a duhzawng ngaithla turin dawh thei la, nghak fan fan rawh. Umm, chutiang a i nghah chuan Lalpan a bia ang che. Chu chu Lalpan a min zirtir lai chuanin nilengin ka nghak thin a nih chu. Maw, ka thu tawp a tikhanin a duh duh min zirtir a, chu chu chhiar rawh, chu chu ti rawh. Chuan a thu te kan kan keu te khan Pathian, Pathian tan hun kan pek phawt chuan maw, amah nena le chenchilhna tak takah hian kan lut thei a nih chu. Chu inkawmna lendunna maw lendunpui atan min duh vek kan za vai hian mahse chumi nih theihna tur atan chuan hun kan pek a ngai tawh. Le nula thianghlim sawm kha kan sawi mek zel a, tunah chuanin fin dan kan inzirtir ta a nih kha. Kha hunah kha nitin vawi thum tal Daniela chuan Jerusalem lama tukverh hawnga tawngtai anga i hman thin chuan i chau ngai lo vang, i tlu lo bawk ang. Mai pawh ni lovin rah i chhuak ngei ngei ang. Keimah awm reng rawh, keimah in awm reng a, ka thu nangmahni awm reng bawk chuan tam takin in rang a tih kha tiraw. Tam taka rahna chu tum chiam lam a ni lo va, rah kan tuh teng tih lam a ni lo va, min rah tirtu belh reng hi a ni zawk. Lalpa chu fakin awm rawh se. Pipe hian zem hi a zawm reng chuan tui a luang reng dawn ang hian keini pawhin nunna tuikhur Krista kan zawm reng chuan amah nunna hi a luang lut reng ang a, a luang chhuak reng ang a. Nang malsawmna ni ang che tih kha thleng dawn ni. Chu chu vaini Psalm pakhatnaah khan mi fel nun dan a sawi khan tui luang kianga thingphun a tih kher na chhan chu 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 a ni. Maw thing chuan eng nge mamawh? Tui a mamawh. Tui luang bula thingphun na nana chuan tui a tla cham dawn lo. Chuvangin maw a hun te a rah thin a ni tlat mai a nih chu. A hnah pawh uai ngai lo a nih chu, a chau ve ngai lo a nih chu. Chau ngai lo ti mai teh maw ro ngai lo hian a awm theih Lalpa chu fakin awm rawh se. Maw. Ro ngai lo hian a awm theih. Mahse chumi atan chuan Petera thawn hnih bung khat chang sawm ti lo le. Petera thawn hnih bung khat chang sawm. Duh tak te u. Duh tak te u. A kohna leh a thlanna cheu chu. A kohna leh a thlanna cheu chu. Ti nghet turin. Ti nghet turin. Taihmak chhuah leh zual rawh u. Taihmak chhuah leh zual rawh u. Chutiang in tih zawngin. Engtikah mah in tlu lovang. Tuna ka sawi tak kha taima taka i zawm phawt chuan i tlu lovang. Ka thutiam a ni lo a, Lalpa thutiam a ni. Tikhan in zawm phawt chuan in fing dawn a nih chu. A dawt leh. A thil thleng leh a hrilh lawkna khan kan lut tawng a. Awle a fing te chuan hun tha hun thawl an neih laiin Pathian ke bul an thu a ti khanin tuna kan sawi ang khan amah pawl turin hun an pe a, Lalpan ti tur a tih khan ti zel ta an ti zel ta a, i an ti zel a, tichuan an in an chhek khawl a ni, an hriat loh hlan khanin Zemah khan tui khan lo dah theuh tawh mai a nih chu. Tichuan, Sakawlh Lalram chu a rawn ding ta phut mai a, tunah pawh hian a dinna turin ruahman nei chak takin an kalpui tawh tih hi in hmu thiam ang chu. Engkim mai maw? One World Government atan, One World Religion atan engkim mai hma hi chak taka lak a ni a, China phei chuan tunah hian Digital Yuan a rawn ti chhuak dawn a, ti chhuak tan tawh a, khawpui thenkhatah chuanin experiment tan tawh a ni, an hmang tan tawh a nih chu. Chu chu pawisa fai awm miah si lovin digital currency a ni, crypto currency pawh a ni lo a hei hi. Tichuan chu digital currency chu an hmang a nih chuanin an mipuiten a kha pawisa an hman dan a kha darkar 24 an chhui vek thei dawn a nih chu. Khawiah nge an hman, eng lei nan nge an hman, Bible lei nan an hmang a nih chuan an account an freeze miah thei a nih chu. In hrethiam em? Total control, mipuite sum purse control na thununna hmanrua a ni hei hi. Chu chu China ah hian experiment angin an kalpui a, nakinah chuan Bible a kan hmuh angin engmah chhinchhiahna tel lovin a lei thei dawn lo, a hral thei dawn lo tih ah khan zawi zawiin min hruai lut an tum a nih chu. Step by step hian thil hi chak takin a kal tawh a ni. Rethei tel tel anga hausa an hausa tel tel anga tichuan milai hausa si lo, rethei si lo khan thiat darh vek anga tichuan Lalram hi din an tum a nih chu. Chutiang huna kan awm tawh vang leh Tunah hian kan dai chhoh bawrh bawrh tawh avangin tunah hian China ho hian maw virus thar hi siam an tum tih hi Lo hre ve mai mai ula. A chhan chu khawvel ram hrang hrang ram ram 150 ah hianin nu nau rai te hi an hriat miah loin an genetic sample maw khami khatiang kha an la ta nih chuan collect mek tunah hian hrap ram te kan tih zawng zawng ah te pawh hian chuan an phakar zia chu an company rawih te kha hei sap hming te khan put tir ta nih chu emaw an ram hming maw an rin tur ang khan mahse a phenah chuanin Hetah communist sawrkar te kha ni ta ni chu China kal vek an sample kha enge tih an tum? Gordon Chang-a chu China chungchanga hei mithiam a ni ta ni chu American a ni a, chu pa chuan a sawi danah chuanin i hetianga an collect na chhan chu i Chinese ho tina lo khang chi hrang hrang ho chauh tina tur hrik kha siam chhuan tum mek. I hrethiam em chutiang chuan? Aw chungte chu a ni a, chuvain enge hri an siam siam chhuah reng reng virus an weaponize reng reng hi engati nge China hian an siam zel kan tih chuan communist sawrkar a ni a, luh a awl lo va, tunah pawh hian an finfiah thei miah lo hi tiraw luh an phal lo kha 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 ni mai a an thu ber a an ramah kha chuan chuvangin kha kha thil awmzia a ni awle. Engpawh ni sela i muhil te thaw har a hun tawh e, tun hi inpuah chauh hun a ni. Zarina i ngaihthlak kha inthiam ang angin in fate hrilh ve rawh aw. Kum that kum a nih hi Bawihte, Pathian ngaihsak rawh aw. Kum chhiat kum a thleng dawn, chumi hunah chuan thu hriltu te kha khawiah nge an tih pawn an awm tawh lo ang, thu inhrilh theih dawn tawh lo a nih chu maw. Chutah tak chuanin nula thianghlim fing te chu lawrin an awm ang a, Isua rawn kal hunah maw an muthlu vek tiraw? An muthlu vek em? Aw, an muthlu vek a nih tawh. An an zavai kha an sawm te kha an muthlu vek mai a, a fing te pawh an muthlu a, a a te pawh an muthlu a, mahse langin muthlu rau rau kha inpuahchah hunah khan a fing te chuan inpuahchah avang khanin thawn thut pawh khan a chhan chu Krista lo kal lehna hi ni leh darkar kan hriat miau lo avangin aw kan lo muthlu thei a nih chu, a fing te pawh khan muthlu tho a nih kha. Amaherawh chu maw inpuahchah hun chhung Lalpan a pek khan hman tangkai avangin an buai lo. A buai te chu tute nge hmang tangkai lo ho kha ni ta nih chu. Intibuai em em a te, intibuai em em i te, rawngbâwl a te, rawngbâwl i te, Isua ke bula thu peih si lo te. Aw, khang kha. Chung te chu an buai dawn a ni. Mawi min pe ve teh u an ti ta a ni. Hei, tehkhin thu ah kha chuan khawnvar kha min, tui kha min pe ve ru an ti tawh. Mahse taka thlen dan tur chu i thlamuanna neih kha min pe ve rawh. Engtin i thlamuan thei bik? Ka thik che an la ti dawn nih chu. Maw? Mahse Lal Isua Krista thu a khatna nana kha chu thlarauin a khat a, thlarau a khah chuanin thlamuanna dil hran a ngai lo va, remna lal chuan a nunah khan ro a rel avang leh lalna chan avangin a thlamuang mai ni. Ti thlamuangtu khan a thlamuan mai ni chu. Ti thlamuangtu a khah mai tur a nih chu. Chuvangin tun hi inpuahchah hun a ni. Aw, remna lalin a nula luah chuan buaina tur awm lo. Amahna thlamuan mai ang che. Hun lo thleng turin i a rap thlak dawn a, i kan kan sawi dawn tawng a kha kha. Mahse nula thianghlim a hnutchhiah te chan tur kha ka sawi tel duh. I thianghlim lawr an tel dawn lo tihna a ni. An tel lo a nih chuan sakawlh chhinchhiahna kut dinglam leh chal a lak emaw Maw? Rawng taka martar khan thlan tur chu a ni mai. Rawng dawn khawp mai. A chhan chu kut ding lam leh chala an lak a, a milim an chibai an buk bawk chuan thupuan bung 14 chhiar ula Pathianin na takin a hrem dawn. Maw? An enge? A thin urna no engmah chawhpawlh loh a ti. A rapthlak a nia aw chhiar rawh u. I a hrem dawn a ti satliah lo. A thin urna hlang hlak a nih chu. Khawngaihna tel miah loin a hrem dawn. Chuan amah phatsantu Kristian te chan tur hi maw rapthlak dawn lutuk. Ring lo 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 se lan tan tha zawk a tih kha Petera'n chu chu a ni dawn a ni. Chuvain he hun hi chu chu ni maw mi thianghlim lawr a tel ngei turin inphuahchah ngai. He thuchah Lalpan hun hnuhnung min zirtirna chhan chu thil dang a ni lo. Inpeih lo tunah hian kan tam lutuk. Thu muang hi kan tam lutuk. Intihtheihna a ni lo, inpeih rawh. A fing ang i nih chuan eng pawh lo thleng rawh se i buai dawn lo. Mahse i at si chuan maw i buai dawn ka hrilh mai ang che. Lawrin i awm lo anga i maw hrilh haihna zawng zawng nen a inpeih te khan lo lawr tawh si ang i chhungten ni phei chuan tikhan i ni hmu dawn tawh lo a leiah hian i lo awm anga sakawlh pahnihna in ro a rel tawng a martar tam tawh nak alaiin rapthlak tawh nak alaiin i chan tur kha ai rapthlak leh kha ni lo zual anga. Thil tam tak chung hunah chuan a thleng a, tunah pawh hian chumi atan chuan buatsaih an awm mek a, ni an sat an sat dan tur chu an vun te kha ut huam huam dawn a ni maw? Chutiang khawp chuan tunah hian maw mithiam te hian tih luihna in ozone layer hi an ti pawp lui mek tih in hria em? Maw ni zung rawn kal leh hi ultraviolet rays te kan tan infrared rays te tha lo tak tak a awm a, ozone layer kan tih hi boruakah hianin ih layer maw pan deuh mai hi a awm a, chu chuan a lo filter thin a nih chu tha lo zawng zawng kha. Pathianin min hmangaih zia chu kan hriat ti khan. Chuan ni zung chakna chiah kan chhawr a, min tina tu leh min ti kang thei leh cancer siam thei, vun cancer siam thei kha Lalpan min filter sak a nih chu. Mahse heng misual ho hian i an thiamna hmangin geo-engineering an ti ta, chu chu boruakah khian hei aerosol an tia, jet te i thlawh theihna thlawk hi hei hnuhma var deuh an nei hi hria em? Mei ang mai hian an nei hi. Jet fuel in khatiang kha siam thei lo hre ro aw. Jet fuel i heng thlawh theihna ti thlawktu chu kerosene ang hi a ni maw? Khatiang var a ti chhuak ngai lo. A var ei chu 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 mithiam ten an zir chiang ta a, hetiang lama thiam ten an zir chiang leh ta a, aluminium particles te rawh te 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 leh metals chi hrang hrang chu chu kan tuiah te a lut a, i leiah te a lut a, chu chu chawhmeh a lut a, i ei ta a. I taksa luh tawh chuan a chhuak thei tawh lo. Thluaka luh phei chu chutin emaw migraine lunna ben vawn an neihna chhan te in hre thiam em? Thluaka aluminium a luh tawh chuan a chhuak thei tawh lo, flush out thei tawh lo a nih chu. Umm. Khatiang khan an sual bon tawp a nih chu. Chuan chung thil hmang chuan ozone layer hi an ti pawp zau mek tih palh a ni lova, an tih lui a ni hei hi chu. Tichuan chu chu thupuana kan hmuhah chuan a sat a sat dan tur chu mihring vun hi maw a em ut thawt thawt dawn a nih chu. Chu chu berhbu sawm, berhbu pasarih hremna a ni a, thupuan mung sawm paruk a kha inziak a. Chu chu mi thianghlim lawra tel ta lo nula thianghlim a panga te hmachhawn tur a ni. I tel tak hlauhin ngun takin ngaithla rawh. Chutah chuan Thlarau Thianghlim hi sengin a awm tawh ang. Rapthlak dawn lutuk. Khaptu a tih kha maw? Khaptu. Tlansa te khawvela kan awm chhung kha chuan nula thianghlim fing te enge i mo kohhrana kohhran kha kan awm chhung kha chuan za ngai dawn nih chu a awm ve ang. Min awmpui ang, min thlamuan ang. Martarna karah pawh min thlamuan dawn. Stephen ang khan maw? Duih deng ruih ruih mahse leng thlamuan nan nei lo. Mahse, Thlarau Thianghlim kha, ih, mi thianghlim lawr rual khan Thlarau Thianghlim kha lak hian a ni ang a. Setana hi duh tawka Sapata Lalpan a phal lo. A nun rawn zia kha Job atangin zir la, chuta tang chuan i man thiam deuh mai ang. Chutah chuan a mang, a mang ang Sapata la chhan chu hun a tawi tawh tih a hria a. Leilawta Lalpan khuar khuruma A khung hun kha hnai tawh tih a hriat avangin kum thum leh chanve chhung chauh a nei avangin thupuan mung sawm pahniha chuanin vana awmte chu Yay! a ni maw? Lawra awmte kha tihna a nih chu. Lei awmte chuan chunga pik e. Diabola chuan hun tlem te a nei avanga thin ur em em a rawn chawh thlawh chhuah tak avangin a ti. Chumi hunah chuan khaptu kha awm tawh dawn lova, duh tawkin a che tawh dawn a. Ih, heta martar te hi an martar dan pawh hi rapthlak dawn a nih chu. A tir kum thum leh chanve a martarna kha lutan in a ni ang a, maw? Musalman ina Kristian te hi lutan a an tih thin ang chiah khan maw? Ti hian tan dawn a ni. Mahse mi thianghlim lawra zawha an an ngaihsak dan turin mi thenkhat a hmuh tir danah chuan pakhat a hmuh tir danah chuanin hei electronic nge saw an tih hi maw? Hetiang kha i thingzaina. Aw, chain, chain nei hi in hria em? Chuan GV ti ta tikhan a vir ta. Kha kha a ha khan ti bil lui anga, panga vel hi an thiat anga, Kristiana chu che thei loin an tawn bet anga, chung bil tak panga chungah chuan an mut tir anga, zawi te tein an vir ti vir dawn a nih chu. An vut, an vun kha tai thler phawt anga, chuan an tha, tichuan an ti, chumi hnuah chuan an ruh, chuan an thi lawk dawn lo a nih chu. Chutiang chuan an ngaisang a, phatna turin chance an pe dawn a nih chu. Maw sakawlh chibai buk turin, a lim chibai buk turin chance an pe ang a, a chhinchhiahna hlu turin chance an pe ang a, Isua phat mai rawn ti an ti ang a, amaherawh chu an phat duh lo an martar a nih chuan vanram an kai ang. Chutiang mahse martarna lo chuan vanram a kai thei tawh lo hei hi chu. Chuvangin nia mi thianghlim lawr A tel ngei turin khawngaih takin inpeih ro tun atang hian hun khawh reng su. In inpeih lo a nih chuan Lalpan a lawr dawn lo cheu a, a lawr tur te hi chu maw a duh tui tawp. Sahdah hmuam upang pawn i lawr lo in i awm thei. A chiang em aw? Chuvangin kha kha lo ngai nep su, Pathian thu hi zir chiang ula maw in hmu mai ang. A pum a hum hi min sawisel bawk in a ti tlat. Thlarau rilru taksa thianghlim vek a ngai. Tin, thianghlim taka vawn reng a ngai dawn bawk a nih chu. Huatna vang pawn, i hrethiam em tikhan? Umm. Khawi ngaidam lo i ni em? Ngaidam nghal zung zung ang chu tunah hian. Rem lo i ni em? Rem nghal zung zung rawh. I chapo em? Tlawm nghal rawh. Aw, hurna leh khatiang ngaihtuahna sual i khawi ngam em? Sim nghal rawh. Umm. Inpeih a hun takzet tawh tunah hian. Chu tichuan tikhan kan duh tawk ang, nula thianghlim sawm thuchah chu tikhan a zo e. Aw, a kim tawh in ka hria tikha chuan. Aw. Tichuan Pu Thanga. Zawhna ah khan kan lut ve thung anga a kaihhnawih tho a nih avangin i Zoram hma bak kha inhre duh a tiraw? Ka sawi chak vak lo tih atangin kan tan ange. Ka sawi ngai tawh lo maw? Chuanin Lalpan min pui sela tih hi chu chhan chu thil sawi nuam a ni lova. Mahse thil min hmuh tir hi sawi a ngai bawk si a, zanin chu sawi ang. Nichina ka sawi ang khan phai rama tlanchhiat ka tum ka tih kha maw? Tlanchhiat ka tum tak tak a nia. Chuan ka nu kha Delhi awm lai, sawrkar hna hna a thawh lai kha a ni bawk a, remchang a nih chu ka tan chuan Marawh chu Delhi ah pawh kan pumpelh dawn lo tih te kha min hmuh tir leh ta zel ta. Aw, Zofa angin min hrem dawn hei hi chu. A thlen dan tur thleng khan min hmuh tir nih chu. Chuta tang chuan ṭan ang aw. Vawikhat chu Vaipa hei nitin a ka dawr thin kan colony pawn lawkah hian a awm ta dawr a siam a. Ka dawr a nih ni dangah chuan ṭha deuh khan kan inbia tikhan. Mahse khami ni khan a mak lutuk a chhan leh vang awm miah loin rum tawk hian mi rawn melh a nih chu. Min melh vang vang a rei lo chuan a pangngai leh mai tikhan kan indawr a ka hawsan leh ta. Thlarau thian min rawn be ta a nih chu. Vawi leh khatah mitzim keini ang ho hi ho huatna hi nasa takin an chunga rawn thleng dawn, hnam inhuatna, chi inhuatna ang kha. Chumi atang chuanin an kut kan tuar dawn nih chu maw? Chu chu Lalpa min hriattir a ni ta. Chuan phai rama inchhungte pawh kha chungte chu a tul a nih chuan lo chah rawh u. Lalpa an awm chuan hlauh tur awm chuang lo mahse. Tichuan chutiang chuan a rawn thleng a, engvangin nge a rawn thleng? A chhan chu Chinese ho hian an mit a zim a, Vai ho tan chuan Chinese maw? Chingki min ti vek ta a nih khumah chuanin Delhi-a Pathian enge lehkha ka zir lai pawh khanin. Chuan chu chu min koh dan a ni ta. China ina North East a rawn run a, Jammu and Kashmir a rawn run bawk a nih chuanin India engemaw zat a la a nih chuan hei 1984 khan Indira Gandhi kha Sikh Sardar ho khanin an kap hlum a nih kha tiraw. Chuan khatiang pagri nei reng reng kha chuan an phek tuar ta a nih kha. Maw chuan Sikh rights an ti ta, tun thleng khan khang case kha an la bawh zui zel a nih chu. An i enge I an vawhlum nual a ni maw Sikh ho kha pawi sawi miah lo kha chutiang chiah chu thleng dawn nih chu maw China ho an rawn luh hianin i mitzim ho hi vai ho hianin khung phai ram awm te kan chhungte ngei pawh an phek huat dawn a nih chu an phek beih rawn dawn a nih chu mahse chung hunah pawh chuan a himna tur hi Lalpan min hmuh tir a chung pawh chu nakinah ka sawi ang Zoram bikah tunah lut tawng aw ngun takin ngaithla rawh u Zoram Pathianin a tlenfai dan tur chu hei hi a ni. Leviticus bung 26, Ezekiel-a bunga leh thupuan bung rukah chuanin kawng liin a miten amah an phatsan a, Pathianin a hrem dan kha min zirtir a, chung chu khandaih te, ṭam te, hri te, ramsa kawlh te a ni. Hri hi Lalpan a lentir dawn. Tuna Covid tih mai mai hi chu hri tlang a nia, buai vak suh u. Tichuan, hri tak tak a lentir dawn nih chu. A suat pawp pawp ang chu chuan. Mahse chumi hma chuan khandaih, enge khandaih chu China sipai te ni ta a ni. Bullet a min kah khan ui dawn. Hrethiam em? An silai mu an ui dawn nih chu. Keini ho hi chu a vin min vit pawp pawp dawn a ni. Tichuan chutah chuan a rawn lut ang a, thil pakhat in hriat leh tur chu chutah chuan ka hrilh duh cheu chu hei kan record mek a mahse pawilo mai rawh se. I China enthlatute sipai enthlatute hi Pathianin a hring a hran min hmuh tir nih chu vision ka sawi lo. I Aizawl a chumi canteen kual chu in hria ang a tiraw? Tah chuan bazar lam atangin i Zodin lamah ka rawn kal phei ni chu footpath ah khan mi thla thiam mai ang a. Chuan chhun a ni a, eng erawh tlai a ni tawh a mahse khua la var tha a. Ka piah ah hianin tleirawl rual i jeans te, lukhum peacock kan tih ang te, sneakers te khan bun a, t-shirt te an ha hei i tunlai thalai ang chiah khan an inthuam ve a nih chu. Mahse Mizoram ah khatiang thawmhnaw kha a awm lo pakhat. An vun var dan kha Mizo ngo dan nen a inang lo, pahnih, an mit zim dan a inang lo, pathum. Tichuan, kan inkalpelh chuan ka en vang vang a, ka kalpelh hnu chuan Lalpan chiang takin mi rawn bia a, enthlatu te an nih kha ti. An ni pawn mi rawn, rum takin mi rawn melh tho a nih chu. Zoram hi an zir fel vek tawh a, an rawn lut dawn a ni lova, an awm tawh. Min hrethiam em? Chet hun chiah an nghak tawh a nih chu. Chuan Xi Jinping-a hian engkim tan hian hun fel hi ngaihtuah. Tin, tunah hian Donald Trump a tla ta chiah a, US anmahni dang thei leh an hlauh ber kha a chak tawh lo a nih chu. Tuna Biden-a te chu an puppet a nia, a fapa thlengin China nena insum dawn nasa lutuk leh a thuruk tenawm tak tak hretu an ni ta China hi. Chuan an duh lo zawnga rorel feih chuan khang kha maw an theh darh sak dawn a nih chu. Chuvangin tik pawh ti ngam dawn lo a China hi bei ngam dawn lo tih kha lo hre phawt ta ula. Tichuan chu chu Pathian remruat vek a ni. Aw. I Trump. A tlakna chhan pawh kha ti tawh mai teng maw? A tla lo va, a tling a, mahse tling lo ang khan an lan tir ta zawng zawng pawh khan khawih ching pen a ni a, tunah hian a rawn chhuak tan mek a nih chu chung chu. Engkim mai hian tunah hian hun hi set a ni tawh a nih chu. Tichuan, China hianin a ni leh khawvel ram hrang hrang lak hi tum ve reng em mi? Heta kan zawl nei ten an sawi kha China an puh ringawt a tih khan an en leh ta ila. Geopolitics kan kan zir chian ringawt pawn engtiang an hei i zawl nei te hrilh lawk kha engmah awi lo chung pawn i tunlai thil awmzia i zir chian ringawt pawhin China chungchang i zir chuanin indo turin a mipui te hi Xi Jinping ah hian kum 2017 atang khanin vawi eng emaw zat a hrilh lawk tawh a nih chu. Mahni phei chu a sipai zawng zawng kha a hmu a, ko khawm a, indo turin inpeih ru a ti tawh a ni. Tin, civilians, a mipui mimir te hnenah pawh darkar 48 daih ei tur chhek khawl ro a ti tawh. Chet a tum tawh tihna a nih chu. Tin, chet a tum zia chu Taiwan lak a tum ta a, Taiwan chu inhriang a ti rawh, aw, ram thliarkar pakhat, Southern China, aw, a awm kha, tuipui awm kha. Chuan chu thliarkar chu ah chuanin Chinese ho hi an awm ta a, tichuan chung ho chu chu thliarkar chu ih lak a tumna hi rei tawh a ni China hian. A ta ang hian a hauh char char a, ih a nihna takah chuan Chinese ho a dik tak a roreltu dik tak ho khan ih Communist sipai te an hneh lo avang khan chu thliarkar ah chuan an tlanchhia a ni maw. Chuan China hian a ma ta hi ti tlat a, ram anga ram dangina an rawn recognise pawh hi a thik thu ti chhe tawp a nih chu. Mahni a Czechoslovakia nge minister pakhat khanin chutiang chuan a lo ti a lo tlawn tha deuh a, an bei hrep mai a ni China khan maw. Chutiang chuan ram dang i rawn englo deuh hlek pawh kha an ngawr nghal thin a nih chu. Tichuan a general rual ho chu ko ta a, Taiwan hi kan la thei ngem? a ti ta a. General ho chu mifing tak tak an ni. Sipai ah General kai tur chuan mifing tak ni a ngai. Competitive exam an nei vek. Aw India ah pawh an ni ta a. A tha ber ber chauh hi promotion an pe thin a nih chu. Chutiang an nih avang chuan anniin an dinhmun an hria a, an theih dawn leh dawn loh kha an hre chiang a, a theih lo ang an ti dan chhang ta a nih chu. An sipai te hmuh lai ngeiin chung General theih lo ang titute chu an kah a kah hlum tir vek. A duh zawng anga ral do tur General kha a ruat hmiah tunah hian. Hrethiam em? Chuti khawp chuan he pa hi a tum a ruah a, a rorum a, chung zawng zawng chu.